IDF chuan Israel lama drone ron tir lu tur Gaza chim lama mi Hamas na an buat sei mek chu an beya IDF chuan tukin jinglam khan Gaza Strip chim lama airstrike an kalpuya heta hian rin hlel pol pakhat drone manga Israel beitumna omni in an soya heta hian Israel airstrike kalpui ngal ni in hlotling taka bei ani Palestinian lam thu chuadana chuan Israel beipui thlak na hian mi engamozat thil hliamanom ti soin IDF chuan drone khaltu te zon chua an tum ni a soin chulai hmuna chuan Gaza chimlam mun pakhata drone thunun tu te hi Israel chuan a beiti an soi tun haya hetiang thil Israel ram chunga beipui thlak tumna angchi drone manga kalpui voi engemozat rin hlel thua Israel chuan malakna hanlo kalpui towa drone manga Israel community ka maiba ka dan phallo thil tol lu na konga drone hi hellam pang hian an mangtangkai hle ni a soyani heti lai hian Israel Defense Force chuan min lam khan Lebanon chim lama beipuan thlaka Hezbollah operative pakhata thi ramri mun tamzo ka tangni Israel sipai te anin thiar chuak to a ni som pariat ka Hezbollah ne na in ka hai top ni ania Israel sipai chuan an sipai te an thiar chuak kim nia soin amai ro chu ramria mun panga a duty Israel chuan la da mek thung official National News Agency chuan mel ma drone hian lir thaya ka pa eita sab khopui chim lam ramri bola beipui thlak na hi kalpui ani IDF thu chuadana chuan Hezbollah member te hi ral thuam an son kol lai mu han nia Israel be na turin ral thuam an buat saya chu Israel in do thlona ten an bei ani Lebanon ram chunga wazani biala ramri chevel mun danga po Israel chuan beipui thlak na an kalpui bok November ni somni pasari atang khan Israel le Hezbollah te hian ni somruk o turin ka hayan kalpuya January ni somni paruk ka ni somruk atlin ni in amai ro chu in ka hai chunga anti turang te anti hlotlin kim man lo wang khan February ni som pariat thleng in ka hai khapo sayani a tunkar February ni som pariat khan in ka hai hi atop ta a Israel sipai lam chuan an sipai te Lebanon chimlam atangin an thiar chuak kim ni in an soya Hezbollah lam chuan Israel hian mun panga an sipai te an lada ni in an soi thung United States in remna siama hian Israel sipai te chu Lebanon chimlam atangin an in thiar chuak turani a an hun ma hian Lebanon Armed Force le UN remna sipai te an om chhun zom don bokani heti lai hian country atangin Ukraine le Russia indo na ti top turin malak mek ani a Donald Trump chuan president ani nuwa engangin nge ma alak don ti khovel mi puin an ngai chang mek ani kha chutianga khovel mi puin an ngei chan mek lai chuan Vladimir Putin nen phone call in Trump chu an in bia a in biak na Russia le US chuan an kalpui tur thu puan ania chumi nuwa thole ni khan Russia le US palai te chu Saudi Arabia khopui ridia in biak na in thulom om tak puan ani a rampanhi te chuan he indo na hi ti top tura malak dun an rem ti ta ani kha ama ero chu puan tak ang khan Donald Trump hian Europe lam biak rem na thok tur hian apur lova hemi wang hian a policy Trump hian a thlak ni in media tam tak chuan an puanga Saudi Arabia chu US le Russia in kara in biak na dokan lo chop chuak tu han ni ta a heta hian Europe lam le Ukraine ai o te tuma tel an ni lova Zelensky chuan an tel velo na in biak na chuan pom don lo thu a soi nga la ni kha chutianga thila kalmek lai chuan US President Donald Trump chuan Zelensky ron kap Tlat Mai United States President Donald Trump chuan Volodymyr Zelensky chu ron kap zawa Ukraine President chu in thlanna buat cheilo le a president ni na Trump mangchun zoma pu in dictator ti in a soi Washington le Russia in indona ti top tura ma an lak mek lai hian United States puina le ral thuam manga puina dongchun zoma indona kalpui zela du ani ti in Trump chuan Zelensky a pu thung nimin lamkhan social media platform Trump social media platform Truth Social Trump chuan hemi chungchang hi aron posa Donald Trump chuan Zelensky chu US sum latua US sum airal tua apua
aram chu boina top nei lawa in hnam hnoi tir tumani aram chu boina top nei lawa kalzela du ani chutianga chuan US chu nulu adu ani ti in Trump chuan Zelensky apu anhua Trump chuan chutianga thu seite chu nem deuh zokin aron thual le a Miami Investment Summit mi pui ma Trump chuan Zelensky hian harap thlak taka thoka ram a chhetwa mi maktadoi tel tul lova an thi to ani ti na soya Trump hian social media lama Ukraine roi tu hi mimal takin aron bei mek ani ngai tuate comedian hlotling claim te Volodymyr Zelensky te ang chuan United States of America chu dollar billion zathum som nga mang turin atia chu thilti theilowani tin Trump chuan aziaka hemia soyom zia chu Ukraine chuan remna a in US puina le ral thuam puina Russia beitur hian aron dil le zokani Moscow nen in remna lam kan soimek lain Zelensky chuan ral thuam lam adu ani tin Trump chuan social media runtar langani Zelensky hian gravity train hi kalpui zela du mai thei gravity train ati omzia chu Russia dau tura ral thuam le sum puina chutinga kalmek chu chhun zoma du ani aron tina nia Ukraine chuan Russia benan US sum mang tangkai ti asoina tongkam mani Trump social media post si kumsang ni somni pani February thla atanga tran Ukraine General Puipol ram atanga Ukraine President benan asa bernia lang ani chautabok mase Trump hian nuwa Miami athu soya Zelensky laka online na nataka athu soi chu aron tinem zoka Ukraine roi tu hi dictator te na soya chuti lain indona ti top tura inrem na siam Russia na rem ti chu Trump chona fakthung in thlanna omlawin dictator Zelensky hian ani na a president ni na chu ahum zuyani heti lai hian Russia an indona ti top tumin hloting takin inbiak na inrem na kan na ya thil pakhat karem ti ya thil pakhat pom nge tur chu Trump chau hian hei hi ati theidona Trump administration point hei hi ati theidona ni chu Putin point apom ni in karhriati in Trump chuan a soya Biden khan tunami hi atum ngai lo European rem na thlen an tum lovani Zelensky hian in rem na hi adu angem emo gravity train hi kalpui zela du mai thei enge a har satna ka hrelawa ma se tuna chuan alung oilo hle ni ti che ka hria ni ti in Trump chuan a soi he tu hi US le Russia palai te Saudi Arabia in biak nuwa Trump ana asoi ani a kha anin biak na US le Russia in biak na khan Ukraine kha tel ani lova kha wang khan an tel velo na meeting engpo chu Zelensky chuan an pom don lo ni kha na soi ani kha tuna hian ani na taka chuan Donald Trump hian diplomatic game hi engin nge a khel chho zel don hi hriat chian hlei thei ani lova ani na taka chuan Putin nen anin rem lo na Trump chuan ati bo chho zela Russia nen in kung kai na than nei chho tel ni in a hriata chuti lai chuan Zelensky laka hian Trump hi a hlatel ti a hriat boka Trump athu sei hnung ber hi Europe ram hruai tu te chuan thinrum takin an chang let mek bok athu sei hian inrem na kong a hno ping ni in Europe ram hruai tu te chuan an soi Volodymyr Zelensky hi Ukraine ram ho tu ta na thlan tlina nia indona kara in thlanna mumal tak nei thei ani lo thu hi Ukraine ram dan puile in thlan dan in a phut dan ne na in mila tuman chu tiang chu an claim turani lo ti in Europe ram thren khat chuan Zelensky chu an tran ve thung heti lai hian Zelensky chuan Putin hi rin tlak ani lo thu a soinon le a Europe le US chu indona chin fel dan tur zong tur a thok ho turin angen le bok Putin hian mi zong abum le kan phal thei lowani ti in Zelensky chuan a ziaka in biak na om thei tur engpo nei ma in thopui zong te hian ramna nget tak om theina turin security guarantee min pek hi apoimo berani ti in Zelensky chuan a soibok Zelensky chuan US thlop na tel lo chuan Ukraine tan Russia beina do dal le Russia ne chu thil har takani don ti soin dam kho chu a har sa hle don ani ati bok khatiang de noi kha halania Trump hian engang takin nge inrem na Russia Ukraine indona ti top tur hian ma alak zel don hriat ani lova amai ro chu rin zon thei tak te pon thil hi kal chho meka tuna Saudi Arabia anin biak na po khan US le Russia in biak na khan Europe lam le Ukraine te hi hriat tir hril
tel tura soman ni lova USian Russia hi biak thata Russia economy tluchemek tungding turin USian lian tham tak pona pui mai thai Ukraine do tu ber Putin alom meu chuan inrem na hi nei thai ani mai don ni te pona langa chu Trumpa idea te po ani don ni in alang enge thil thleng zel tur hi kan nga chang zel don nia hetila hian US President Donald Trump chuan President kalchuak Joe Biden an a Trump chunga attorney aruatte ban vek turin thupe ka ti chuak le ta pop mai hemi chungchang hi President Trump chuan Truth Social platform atar langin kumli liamta chung chuan Department of Justice ana sa takin politics a in rola hewang hian Biden hun laya US attorney ruatte chu ban vek turin ka ti ani ati America ram hun rangkachak rorel na dik taka kalpuina hun chutuna hiana intran ani ti in Donald Trump chuan a soya then fai na tho angai adi Federal prosecutors US attorney tia soite hi President Changlai na an nominate an ni thina hewang hian President tharin President kalchuakina aruatte ban hi anti dan phung ani ve hrim bok nikum November thla in thlana Donald Trump a chaknuwa khan Biden a ruat US attorney engemazat chu an bang ngal nge Federal Court District somko palia US attorney hi pakhat thau zel an oma District panhin attorney pakhat anin trom mek bokani hetila hian Palestinian Paul Hamas chuan Israel ne na Gaza Strip inka hai puanga inram na an siamangin February ni somni pani sanghele somni panga hian an mi hren mek zinga Israel mi parukan chhuale don ti an soya voin lam hian Gaza Strip a hren an ni nuathi mi pali ruang chu Israel ko ta an hlan don bokani he thu bot sei lai hian hlan turin an bot sei vel mek bok Hamas chuan voin a ruang an hlan tur zinga khan bibas chung ko member pathum an tel ti an soya October ni sari sanghele somni pathuma Hamas in Israel an beitum khan bibas chung ko hi an mana an pa ber Yarden chu tun thlatir lam khan an chhuatwa masenu ber Sirile afate pani thlakomi kafir le kumlemi arial te ero an thi to ani Hamas chuan Israel sipaiten bom an thlak na hian an thi ni in an pu thunga masa Israel lam chuan thu di kan ile ni lo an fin fia theilo thu an soi inrin nia an chhuat tur zinga hian Gaza Strip in dona thlen ma a Hamas te na an lo man to mi pani Hisham al-Sayed le Avira Mengistu te an tela inrin ni veken Israel chuan nikum October nulama an man kumsom pakan huailam le meichhia te an chhuwa ve thungang Palestinian lam hi an chhuwa ve thunganga hengmi te hi inrem na an siam to tho khatna hnuaya an mi chuan hunung beran ni don ani inrem na an siam masaka chuan Hamas hian inrin ni hian mi pathum chhuwa phota karle lama midang pathum chhuwa turati ania mase Israel chuan mi paruk te hi arang thayang ber chhuwa turin an nor le meka US President Donald Trump an Hamas chu Israel mi an hren mek te chhuwa vat tura alo ti ve hnuwa mi paruk hi chhuwa an ni don ta ani mitang an chhuwa tur te nen hian inrem na an siam tho khatna hnuaya hian Hamas hian an mi hren zinga somthum pathum an chhuwa dona Israel in Palestinian mi sangkhat zakwa le pali an chhuwa don bokani